clear to te chibai vek ule ole tunchum video chu Thailand ke chinna vlog ani dona request ka dong na sa to ang renga ka don post lai seta a hun lai ten ka on chang deu bok nen enge vlog pa khan ka chong tha thei chin lo chu wang chuan hetia audio record chan hi anga ya wangin ka don tilok man lawa ti chuan hei tunin muang hianin lengpui airport a train kan thlok chuak dona a lengpui a train hian dar som pakhat le chan ve kan thloka kan hlim tlanga mi paruk kan zina nuam kan ti tlang em maya kan hlim boka kan phur em boka ni chuan lengpui kan chhuat san hnai don to a thlona kan pan me ka veng sang sanga changa kal khom kan ni wangin zing dar sari le chan vel ni tain ka hria kan chhuak khoma mun keima hi miron pick up a chu tiang vel bora chuan ti khan mun sang sang kan in pick up kwala dam takin thlong takin Kolkata kan thlenga kan thlok thlenga chuanin hei hi Kolkata airport a lo ni le to Kolkata airport a kanum le to a ti chuanin ni khat chung hianin mun sang sang hian kanom nem man khop maya kan zin chung hian mo ti chuan tuna hian Kolkata airport a luggage kan ngak me ka luggage lo chho hun kan ngaka chuan Kolkata chang hian Thailand kan pan to don ani Thailand kan flight ti tlai lam dar li le chan vevel le ni wangin enge kan la ngak shia kan lein check in pe lawa chuanin nga paten ngai te in sunscreen te kan in reapply lopa toilet amo washroom ani ang chu sunscreen in reapply kha poi mo china tero chuanin kan kalna to lum box hi tila kan kalna to chu sana de kan thleng do na ma se voi ni khat reapply hi chu khati dan nge ni o Thailand kal tour check in a huna keni po kan in line na bi kan phur to nen kan flight zanda ruk le chen ven ron delay do maya kan ning to khop me kan omna re to si kan thlenna re to si a Thailand sin babak ho la thok chuak thei si lo an nin mel hiก็ช่างด้วยว่ากี่มาที่ข้าก็อดฉันดันเวลจูนี่อะจงเชี่ยมข้าตัวชินนี่ชวนกันโถหุ่นเราเข่งโดนตากี่นี่โป๊ะโถนั่นลำปันกันกัลตาโอปุมามัลสมฟอโตกราฟีโมอาช่วงเตบียรีพอร์ตป๊อปเปกิมซังชินครับไหมใช่นั่นเป็นสกินแคร์ครับ Of course เมื่อกี้มาอีกดำโดยตัวเต็กกะโลโร่มา因為唔係所謂亂啲啦，你大佬坐當先啦，大佬說，出得揾你坐當啲啊，哦，跟住坐當啲一條出。ที่ชวน Thailand ลำปันกันทอกตาตัวนั้นมูฮีตุยปุยจังกันทอกไล่นี่อะทอกไล่ตุยปุยจังอมฮีชวนินริลรูปอาหารดำบิ๊กจวงมีอะไรวะมาเสอันวามเวชิมชิมาที่ชวนตัวนั้นกันมูฮี Thailand แบงกอกจุงลำปังกันนี่ตัวแบงกอกจุงกันทอกไล่นี่ตัวขวาฮีอโมยลุตัวก็อิทธิเท่าเวชิมชิมังกูอโมยนี่แต่รออันรำฮีอโมยไม่อาจุงฮีอาจุงจังเพย์จวนที่เห็นไลท์ซงเนี่ยนะอโมยไม่มีที่อัดลุงง่อยมาอะมาเสกกติยากังไงตัวอีเตียนอารามากันสุเฟย์ว่ากันสุกละอากงอาเตกันตานะ hetiang hian a mawi chuang lo reng renga chu tak chu Mizoram min tluk lo na ka tia chan chu Mizoram chu konga kan han tlana ra le lam enila alo eng klem mawi em mai light
alang moi mai ni Mizoram chu khatiang kha om ve chuang mi lawa hian chunga tang hian nal ringot kha ni maya amuna han kal chon anram chu nal lutuk thoma se khatiang ang khan hetiang tak hian alang nal thei chuang mi lawa nal na kha alang thei chuang lo ti ha kan soi duwa chuan o hei zan rei tak tak hi om lawa heti lai khopuya hi chuan mi hi tlan konga po mi tlan an lom rekani tuna hian dar ni adidon to a kan flight at tlaya wangle kan ram sana le an ram sana hi dar kar khatle chan ve in a in thlawa chu mi om zia chu Thailand hi dar kar khatle chan ve in Mizoram India sana a in an ma ti na ni chu o thona hian ti hian min kwal puya ti me yang chum tur khan he te na wa kwala tui pui chunga kan thlok le a aram chung ve kani to Bangkok chung ve kani to amoi MMA tin a view po a tha a enge thona hian pilot hian in min mu du wang te ani rengem te po kati dewa ka ngai to dewa a view hi na le MMA chuwang chuan tin a view a tha a chuwang chuan min shwai kwal deuh kher ni te pon kan hria tin ena man hla boka a clear khan ni nom lo kan clear kan ka ho deuh reng mai ni akal ho ka chu moi hi kan ti theilu tu ka mo mu nom kan ti box sia tin a moi boka ni aram ati top hian a moi mai ni kan thlona po thlok niam tela kan chum chep to airport lam kan pana kan landing chep to thlona po thlok niam tela tin hei kan thlok niam to enge na china ka ron tilan kong ami tlan te po kha ama ai chona lang chiang le zwa zok to in lo en don ya airport ta kan chum ta ti hian thlona lian pui lo dinga a then an thlok lu ta then an thlok choka ti khan lut le chuak kan om renga kan in dot renga ti lai chu international airport ani boka enge zan rei tak po om chuang lo ani zingkar po om thei chuang lo a chu tiang vel chu ni a lut chuak kha kan in dot reng mai ni o ti hian airport chunga kan lut ta airport chunga hian enge moti fel ngai ti tu neu kha om ve a chua ma in chu kan han ti fela kan han boy pui ngai te ti tur kha lo om ve nuala kan kemin kan rei ve dewa chuanin kan chua ka nga kan thlenna tur lam pataya kan pandon ani an airport chung hi anwama a changkang me a fai box sia hi anwam ka ti ne me mania tin azau mai poka chuanin enge hei dolpo om cha om changkang perfume ka du mai brands pakora bain kha lo om hlau maya kan ei sa wangin ka le chuang lo ma se mu nom ka ti ve shim ka ve luggage kan la turin kan pan mek visa kan boy pui so chia o sang sung in chong sam me ngo angai box here luggage claim na kan thleng thua from Kolkata mo bag lo chuak thua oka luggage lo chuak ma sa hlo me ka re do wangin ka thian ten min lo lak chho sa ka ti chon mi dang hi kan ti pui ve zung nga kan soi lenga ti chuan kan luggage te po kan dong kim ta lo chuak kim ta a ti chuan pon lam pan turin kan in bot se ya chuan in kan driver tur kan hak boka tuna hianin pon kan pan meka kan driver tur lo thleng to a chuanin pataya lam min shwai phei don ani driver rom na lam kan pan phei meka kan kal mek zela ka chian ten en kong te po kan cross phei lop pa ti chuanin hei hi kan motor chuan na chu lo ni ta dera kan chuan na driver ten en tek the ang tokin thiamang tokin an sia thiam the dan turang tok ten ka han bia a English ten a chang le Google Translate te kan manga longai thave me ru o dengal rigot cái bộ lung lên thì cái này vác lâu, tapi hilung aleng to, nuam kan tiep, nuam tirut, Ela ya chuan tu ma pe cha bi kan nom chan lo. So brother, have you been to India?
Have you come to India? India. We are from India. Thailand welcome. Thank you. Cái gì mình biết nấu ngọt rất Hai đi lâu. Imo, kan tour guide kan. Motor la lâu hai arsa. Miro pick up deal. anh ấy biết nấu ngọt rồi đó. Kan tour guide bớt số nhé. Mà sẽ số mình đâu hoang lâu đây nhỉ chứ. Mình đang khai lâu làm số không về. Tian. Đi. Nó tour guide pick up mà tour guide số. Car số không khát hả. Nice city. Very beautiful. Cái này này nia bố không phải nhớ. Này ye. Tôi đang cần này phản sáng đó cần nó phải cần nhà mò. Lại mà. Và nó cần cần phút đó. Tôi đang suat ale ya. Anh công ty red carpet anh hinal đấy. Sen đấy. Pattaya kan pan mega highway bang bagong anh kia. Sudah so kan plan mấy cái này. Oh shit. 어, 방박공아. 저놈이 감사나 히 방박공아 그야. 아, 해미 민고 또 히. 뭐라 좋아나. Tan ela te kan tlan lu ta ti hianin Pattaya kan hnai to em maya I kan tlan se langa Pattaya kan lu to don ani hun rei lo te chungin kan tlan thleng to don ani Pattaya kamo ti chuan zing dar ni le chan ve la Pattaya chu kan thleng pheya kan hotel ate kan in da fel nu in chuak vele re ngu kan tia phur a rei to zan rei to ma se kan tia ma se kan han chuak a zan rei khalom reng lawa walking street ania tuna kan mulai hi Walking Street a phei chuanin mipui khan la zinwa enwaya zing dar ni lechan ve apo khanin ti chuanin Walking Street shim hi zana dar kwa chang chawen hong thunga mo chuwang chuanin zana an nuam tolna khania zana nuam tolna an nom chen na ti mai ang khatiang khani wang khan zana chawan hong anin zan lama chawan honga zing a hian dar thum dar level theng an hong boka Pattaya big phei chuan tourist kan ti khwal sin hi an tam em maya engtiklai me po hian ron lut reng mai ti hin atin sapram lampang khothlang lampang hian an lom em bokan nuam an ti kati mai enge I an tam mai ba ka khan nuam an ti ni chumo an mani po mu tur an tam ole tun chum vlog atan chon khati song khani phot se an lepek po alaron om tur angai la tin Coral Island ka kalna te Pattaya beach kan kalna te tin tuifin ria chung ka lona te po ka ron dalang to don ani o tin para sailing kan tia para chu kan wai dor na te po ka ron danga bilo en sak le vek don nia tun chu ma chon tu tok ri phatang o bilo en saka wain ka lom boke vlog le peka kain bule cheu don nia